mà sain thu mát lem cần này về số con ạ cả channel te min lâu view á min lâu subscribe tu te rong rong chua han cả lom cái khóc mấy tí khá min lâu share sắc ula thì chuan min la subscribe lâu te po không ai min lâu subscribe á min lâu view sắc tu khan min không ai na karon đi la min view sắc min subscribe sắc chuan cả lom cái khóc bằng thì chuan khovela thil intelligent thei ol samber chan chin ala shil don cheunia pui ke takani savabu lamin thlir chho phot teang la hi ka huan sam na tur ne hei lalruangasehnawtin bu lo neya pui thlok chuak ta dai maya abu inen chin don teang tui engzat nge nei o abu hi an la pei fel vak lo ha abu po hi atui na hi la rei vak mel lo hu atui po la wa thaviawa abu po asa tha khop mai asa uluk khop mai hi la khui huan ania hei sam huala thlok chuak le ta ala tri deuh hleka min la nel vak lawa an huan sam tura ti hian alo oma ten khoi chephal lawin han da nun hin ti hlim vea sawa ta hian khoi mai lo turani khoi te po hi ti lo sam hi a tha an ram ve ni ram hnuai hi ram hnuai a hian zalen tak hian om se a tha ber ani tui hi alien ve reuh khop maya lalruangasehnawt hi thumi hian tiat phadeuh thuaka han te vak lo ani tian kan zeuwa tuna po hei atui hi tlemina bal deuh to atui hi no te hi keu trep to ni ti hian khoi lawila ka le vela chuan lo keu mai to don ani ti chiat pal hi hlom khop maya an sam huala uluk deuin ai tuna chuan no te an lo nei lo keu ve le to ke watanga ni thum na vel bor ani ang tun hi ai an mul po hi ala a dan hi ala dik lawa hai lawara achung hi an da sen hle ani kin an lo thang lian zelanga apuyang khan a thaki vel kha aron sen vek don ani an ke watanga kal khat na vel ani le tun hi inen le chin do ni la an lo tlem chon ma an lo son vele deuh to a an duam hle mai an mu nom hle mai rewa lak fia zo hi har ang renga an buam na hi zu thuk deuh hleka sapuk thiam ang renga pui hian chep thiam ang renga ti hian kar thum nu vela chuan an thlok chuak thei mai tura ngai la tunai chuan a pui hian hala chawm meka a pui hi te hian a chawzong hian a wak chuak thina nute velan nei velo wang hian khau le ran nung sang khan an chawm mai thina ni heng hi lalruangasehnawt kan ti ni en le chinila ke watanga kar khat le ni thum na vel ani le a
hiền kava kan zeu zeu thina huan sam pa vel hian tu na chuan tle min an lo lei kang ve le deuh hret to rinai tak chuan an la se nang reng khop mai la chuak chinila an duam reuh hle mai he athak ki vel a hmul te poi la tro don tran chau ani an lian ve fu ni heng Lalruangasehnawt ho hi an du om reuh hle mai hian dam kho chuak thei tura ngai la ma kha na tui kha pathum ania pakhat hi ake velo ni om tak ani pahni hi an oma pahni hi tian an lo dam kho chuak ani an puitling zo tura ngai la hian lak vel kha achi lowa an ram ani angin ram hnuai a hian zalen tak hian nun hmang ve sela an khoyang chi kha chu zel tang ang deuh mai khan ni ve a tiaram hnuaia du to kan tlavel hi mu an nuama ram kal te hi an tinuam ve ani an ram ri te po hi hriat an nuama savabu kan hmu pon khoi lo ram hi kan ziranga yani khoi hi chuan an dam chuak mo hle a tlang pui thuin an thi deuh zela chu vain rama hian om mai mai sela a thaber zawk ani ti hian kar le pek October ni som ni panga bor vela chuan thlok chuak thei to tura ka ngai ani